Awle ka channel min thlir tu te in zavain chibai kan buk leh cheu a, tun tumah chuanin zpm mla Thazual top ten kan han thlang chhuak dawn a ni. Hemi chungchang hi chuan nang pawn ngaihdan fel fai tak i neih chu kan ring a, comment lamah te mla Thai tih te lo thlang chhuakin lo ziak ve ta la, a chhan te pawh lo sawi ve la, a ngaihnawm viauin ka ring a ni. Awle 2023 khanin kan inthlang a zpm candidate 27 ngawt mai mipuiin kan han thlang chhuak a, Ih 27 zingah top ten kan han thlang dawn a ni. A dang 17 an la awm dawn a, kan bih zui zel tur a ngai ila. An hnathawh atanga han teh dawn chuanin a la hma deuh hlek kan ti mai thei a, hun han kal leh deuh hlek sela a hnathawh atangin ih kan teh thei dawn chauh turah beisei ta ila. Tunah chuanin public figure an ni ang a, public an lan dan atangin kan han teh kual vel dawn a ni. Department chan inang mla hlui leh thar han compare vel te pawh chak awm chho viau dawn mai a, uluk takin thlirin lo ngaithla chho zel ila. Ih lo zir chiang ila kan la luh chhilh chho zel tura ih beisei ta ila mnf leh Congress lamah pawh tha tak tak an tam a ih kan la thur chhuak zel ang a ih tunah chuan hei tunlai hi session boruak kal vung chho lai a nia hengah te hianin an performance leh an mizia engemaw chen chu a hriat tan leh deuh ruak tawh a ni ih uluk leh chik zawkin kan lo thlirin kan lo ngaihtuah hlawmin ka ring a Congress hun a liam a mla tha tak tak an awm a mnf hun ah pawh an ni zingah pawh tha tak tak an awm a. Tunah zpm hun a rawn her chhuak ve leh ta, zpm mla Thazual top ten list kan channel chuan khan an puang dawn a ni. Tehna hrang hrang atanga teh tur a tam a, an hnathawh pawh sawi tur a awm chho tan ta viau mai a, ih an lan dan atang khan an sawi nghal pawp pawp hrih phawt mai dawn a ni. Awle pakhatna chuan TBC Lalven chhunga ni hi Aizawl West 1 atanga thlan tlin kha a nia, Pu Zothantluanga mnf a rawn leh thal thei kha a nia, vote 4607 lai hneh a chang a ni. Tuna lan danah chuan zpm mla zingah a palian chho ta hle mai a, Adviser to Chief Minister, Finance lamah a lo ni chho leh bawk a. 1982 ah piangin tunah hianin kum 42 na hmang ve mek a ni. A hmel en aiin a upa ve tlat mai. Foreign lamah pawh hei a lo inkap chhuak ve nual mai a, heng Australia tih te, Italy, Egypt, Kenya, UAE, Malaysia tih te leh ram hrang hrang a lo tlawh kual tawh a ni. Ih ram hrang hrang sawm lai lo tlawh chhuak tawh a ni. Kan Chief Minister hian ram hrang hrang sawm pahnih a lo tlawh tawh bawk a, a pha deuh thuak a ni. Thiamna lamah hian class ten standard tih hi a inziah dan ni tlat mai a, degree hrawl tak chu a nei lem lo. A hmel en chuan a zuam awm a, a lehkha zir san zawng en hian a zuam awm tel bawk a. Mahse, a hriatna zau tak leh thusawi thiamna hian a veng hle em em a ni. A inzir peih hle tih hi hai chi ni lo a ni. Budget leh finance lam a hre ril em em mai a, state budget a han ching let vel te hi a ngaihnawm a ni. Mla thenkhat te hi chuan a thusawi tam tak hi chu bengvar thlak an tih hi rinawm a ni. A la naupanga thluak a hriam tawk bawk a, pathluak chak tak zawng a ni tih hi hai chi ni lo a ni. Lehlam tan pawh langsar ber pawl hi a ni hrim hrim a ni. A hmel tha ti lo tu tan chuanin a hnawk sak tham ve ngawtin a rinawm a ni. Thil reng reng hi taima leh zirpui hriat theih vek khi a ni a. Pawl san ringawt pawh hi mifing nihna lo ni chuang lo tih hi ih ama atang hianin ih a hriat viau a ni. Hetianga pianpui BA nei ho hian education an ngai nep duh viau thin a, ani chuan a ngai pawimawh hle thung a ni. Ih a nep lo zpm a rawn sawrkar chho a, tun hun thleng hian hman tlak leh chhawr tlak a nih zia ih a rawn lang zel a ni. Tunah phei chuan Pu Duhawm atanga han chhiar thlak hian a tlar hma luah thei tawh hial awm e. TBC hianin zpm sawrkar a ti zawm em em mai a, Saski sum laps leh laps loh chungchang pawh kha zpm lam tan chuan a pawimawh zia ih a hriat a ni. Awr phiar tawng tawng atang ngam a nia, mnf lam pawh media hma han sawipui vel pawh kha a chak khawp mai a, a confi a ni. Saski boruak erawh an reh leh ta deuh a, rental car chungchangah nalh takin amah beitute khan leh thal leh thei kha a nia kan hria ang a, a hriatna hianin a ti zawm a ti huaisen a ni. Zpm tan a mi pawimawh tak hi chu ni chho hrim hrim a ni. Sorkar hmasa han pe zauh a thiam a, lehlam tan chuan a ngeiawm duh viau in a rinawm a ni. Ih experience a nei chho zel anga Mizo politician zingah lah chuanin efficient ber a la nih chho theih hi rinawm a ni. Zoram politics a ke rawn pen hi chu ih a lawmawm a ni. Finance leh budget lam thuk leh zual zawkin ih mipui min hmelhriat tirtu a ni a, Pu DBC Lalvenchhung ang hi party dang hian an kawl ve lo a ni. Zpm tana malsawmna a ni ringawt mai a ni. Mnf lamah amah ang teuh ber tur chu Pu Robert Romawia hi ni thei mai engem? Ih kha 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 erawh chu in ngaihdan lo ni ve ta sela. Pahnihna Lalnghing Lova Hmar, Aizawl West 2 atanga thlan tlin kha a nia, mnf palian Pu Ruatkima thal tawp thei kha a ni. Tunah hianin a department chanzinga langsar chu Excise and Narcotics leh Sport Department hi a nia. Tunah hian kum 47 na hmang mek a, ram hrang hrang pariat lai lo tlawh tawh a ni. Heng Singapore, Nepal, England, Thailand tih vel te chu a lo al neh ve hle tawh a ni. Thil hre zau tak tur chu ni hrim hrim a ni. Hei zet hi chu Pu Duhawmi hi chuan a chhar fu a ni. Kawng engkima hman tlak leh zei thil hre tak hriatna kawngah pawh thuk tak mai hi a nia, thusawi lo thiam leh zel nen mi phiang thar tha tak a lo ni bawk si a, a palian tulh tulh dawn niin a lang a ni. A lakah hian mipuiin beiseina sang tak an nei a, session vela chetla leh a department chan an ching let vel tak tak hi chu first timer tih pawh hi a hriat loh zawk a ni. A zei sa thlap mai a, hna an thawk chho tan dawn chauh a, tha taka hlen chho turin mipuiin han beisei chho zel ila, zpm ti mawitu eh zpm atang hianin ih la chhuak daih dawn ta ila a hmun ruak hi zau viau in a rinawm a ni. Ih sport minister hmasa Pu Robert Romawia kha pachak tak mai kha ania sport infrastructure lamah Mizoram pawn hma kan sawn em em a, hmasawn a zun in a zuang deuh dawr dawr a ni. A chak lutuk kha mipuiin kan mang an pui deuh mah mah zawk kha ania Pu Tete hian ih a rawn tluk chho thei ngei tura ih beisei chho ta ila ah mi hlauhawm lo lutuk ang hian kan han hmu ni maithei a duh lo zawngah chuanin hlauhawm ru phian hian a rinawm a ni Pu Tete hi sorkar hmasa za lai han dek ve zeuh te pawh hi a ching riau a zei riau a thenkhat tan chuan a la hlauhawm chho tulh tulh dawn niin a lang a ni hun lo kal zel a ih achievement ropui tak nen a term a hman zawh ngei ih inbeisei phawt teh ang. Awle pathumna professional ni lawm a, ani Troy bial atanga thlan tlin kha ania Puni te anga viak tha leh biak nuam minun tlawm hi kan politician zingah an tam lo viau in ka ring, kum sawmnga paruk a lo ni ve reng tawh mai a, a viak a la tha em em mai ni. Ih ram dang dang hei Thailand, Philippines, Myanmar, USA te tlawh tawh a, ih ram pali lai lo tlawh tawh a ni. Thiamna lamah PhD a ni a, campaign lai tang rengin a nun tlawm em em a intah sang ngai lo a, Arsenal jersey nen kiangkaw ipte nen campaign hmiah hmiah mai zel kha ania. Aih, a tul hun an thawk thei turin a inpeih sa up reng mai a ni. First timer a ni tih pawh kha hriat lo a ni hei. Ka ih session velah pawh a chhan chu department hrang hrang a lo thawk hnem tawh a, administration lama experience a nei tha em em a, inpawi tur chu ni lo hrim hrim bawk a ni. A bial chhung ah hianin a hming a koh theih a ngah em em a an tih tu pawh hian an nel em em deuh vek mai a ni. A lian ber leh a te ber thleng hian ih thupui issue len poh leh a hman tlak zel hriat deuh zel a ni. Pu Zoramthang ang thovin Mau a tuipui ve hle mai a hei Taiwan ah te khan an zin kha ania ih mau sawngbawl dan te khan zir chiang a en kal kual zak zak kha ania a mau tuipui dan hi kan hriat thiam phak tawk in a tuipui a Pu Zorama tuipui dan nen chu inang lo deuh a ni Pu Zorama pawh khan mau kha tuipui khawp kha ania hlawhtling lutuk hman lo kha ania ih sap tang erawh khan an hriat belh phah ta viau a hardenings tih vel brandesi tih te califoras tih vel te kha chu kan hre lar viau kha ania. Punite hi chuan a hmun a kal chilh a a kit a a pu a khawl hmangin an phel vel zel kha ania ih a fitness pawh a tha viau a ni a che fuh chho hle tur a beisei la ih punite hi ti palh hle te a nih loh chuanin a che pelh mai mai hian a rinawm lo a ni a hnen atang hian ih lehlam a beihna leh sawi chhiat ih tumna ang chi kha a chhuah pawh rinawm vak lo a ti mai ang politics bawlhhlawh velah hian a inhnamhnawih ih hian a rinawm lo a ni tawngkam chhe tak tak a invawm tawn velah pawh hian a fihlim viau a ni ih hnathawk tak tak turin ruahmanna an siam chho mek a hei campaign laia tuipui tho kha la tuipui reng a punitei chuan a thlang tling tute an inchhir hi rinawm lo a ni fur lo nia hei kum dang ai lei min leh chhiatna thleng nasa viau mai a tui lama harsana te Zoramin kan han tawk chung pawh hian chak takin hma la thei zel a. FB leh IG ah activities a neih ang ang te tlang takin a pho lang thei zel a, a smart a mah hi ih a rei tulh tulh anga a thlang tling tute chu an lawm tulh tulh hian a rinawm a ni. Palina Doctor Vanlalthlana ni hi Aizawl North 2 atanga thlan tlin nawn leh ngat kha a nia, kum 40 paruk mi a nia, chak vang lai tak ni awm e. Fel tur sa ngai a nia, a tawngkam chhuak a mawi thin khawp mai a, pawihawm in ngaitlawm tak mai a ni. A puitling tawka thinsat phat nei lo mahni inthunun thei mi a nia. Ani chu awki dam poh leh a hlawm an tih tur ang chi hi a ni. Kan mla zingah chuan a hmel pawh hi hawih ber mai awm ang e. Zpm mla te zingah chuan a tha ber te zing mi chu ni hrim hrim mai a. A tihsual viau te nih ngawt lo chuan a tum reng vang hian eng thil sual mai tih rinawm lo a ni. Ih a hmel leh mi zian en hianin Education Minister nih hi a inhmeh viau hian ka hria. Amah dawrtute pawh hianin a nun tlawm tak an hmuh hian zawm an tih thu an sawi chhuak thin a ni. A tir lamah buai deuh chang chu nei thin mahse tawp lamah a smart zia ih a lang leh thin. Ih thil buai tak tak pawh mam takin a la ching fel thei zel a ni. Lai pangana Lalmuanpuia Punte kum 57 mai a nia, Tuah Zawla piang a ni. Thiamna lamah BA a ni a, tla chawp fina sang tak mai nei a nia. Heng ram ih Bhutan te, Switzerland te, Thailand te a lo tlawh tawh a. Palaili chak tak mai a nia, pahuaisen leh kawlh tak mai a nih hmel a ni ni hi. Zawlbuk. Awm hun lai vel kha lo ni ta se vanglai an hmang ta chiah sela Mizo pasal tha khaw khat a lar hat tur ang chi chu niin ka hria. Pu Muanpui hi chu mnf lamah Pu Rintluanga te ang nen hian pawl deuh reuh a, Pu Rintluanga pawh hi pathluak tha leh a duh chuan chimawm thiam tak mai hi a nia. Ih Pu Lalmuanpuia Punte hi ih patum tlang ve tak mai ni hian a lang a ni. Diknaah chuanin hlauh a neih vak khi rinawm lo a ni. Kan mla sawmli rual zingah hian mihring mihrinna pawh hianin a huai ber mai awm ang e aw ka ti deuh a. History leh Political Science a hre ril em em mai a, History leh Political Science sawi tur chuan thawhphan a nei lo ang tih tur ang chi hi a ni. Chief Minister Adviser a ni pha reng bawk a, ni awm tak pawh hi a ni. Mizo nih nuam ti em em mi a ni a, hnam issue ah te, ramri chungchangah te hriatna hi a thuk em em mai a, ninawm khawpin sawi tur a nei reng mai nen tih a ni. A hrechiang te chuan thil a hre thuk a, a hriat duh hi chu a kaw tawp thleng a luh chilh a hriat tul zawng zawng hriat fai kel tum mi a ni. Ih a tanna tawh lamah chuan a chiang thei em em a, ani pawh hi zpm mla zingah chuan a palian pawl a ni chho ta, dik ni hriatah chuanin pa huaisen tak tur chu ni hrim hrim a ni. Awle parukna Bilal Chhanzawa Aizawl East 2 bial atanga thlan tin kha ania mnf palian Pu Robert Romawia nen rematch an nei dawn emaw tih lai khan Pu Robert Romawia kha a inpu chhuak ta daih mai kha ania awlsam takin hnehna chang ta a ni. Kum 48 mi ania thiamna lamah MSW, Master of Social Work, Ih a ni a, ani hi pa taima tak mai a ni a, supply a changa buaina han awm dawn thin a, a ching fel leh thei zel a ni. A department chan hi sorkar hmel lanna langsar ber, mualpho awlsamna ber ih a ni bawk a, a vil uluk hle hian a hriat a ni. Mawhphurna pawh tha takin a hlen chho zel hian a rinawm a, ani pawh hi zpm mla zinga a tha leh chak zinga chhiar tel phal loh chi ni lo a ni. Mi tam tak Epna karah pawh huaisen takin ih ration card siam tha chungchangah te, buhfai ret chungchangah te leh retailer awm dan turah te khan hma la ngam a, a dinna a chiang a, ih patum tlang tak leh huaisen tak ih hi a ni hrim hrim a ni. Thusawi a thiam a, huaisen bawk a, ih thil tih danglam leh siam that a rawn nei chho ta nual tawh a ni. Ration card chungchangah te, surveyor chungchangah te leh thil dang dangah thil tih danglam a rawn nei chho ta nual a, a la che tha chho viau a ni. Pasarihna Pu Kesap dangah ani hi Aizawl North Street atanga thlan tlin kha ania kum 65 mi a ni. Thiamna lamah BA niin ram dang dang pathum Thailand, Singapore leh Vietnam te a lo tlawh tawh a, a hman tlak zia kan hre chho dawn chauh niin a lang a ni. Sorkar hnathawk lova teimak vang liau liau a mi hlawhtling a chhiar a ni. Ih a puitling hle tih a tawngkam chhuak atangin a hriat theih bawk a, dik nia hriatah chuanin a tawlh mai mai dawn lo tih hi chiang a ni. Tawngkam fel fek fawk mahni ring tawk tak a ni bawk a, hlauh a neih hmel vak bik lo a ni. Home Minister a nih pawhin hmeh chho ta hle mai hei, chet an lak na nei chho ta mawlh mawlh a, a dinna a ding nghet ih tih hi riata pachharna awm tak a ni chho dawn in lang a ni. Ih ti hianin zpm mls zinga top ten list kan han puang a, post thum a la ruak a, ih term an la hmang rei lo lutuk a, post ruak pathum lawm hi Ih a la hnawh khat zo lo deuh a ni. Ih han thun tur in hriat chuanin comment lamah khan in lo vawm lut ve mai ang a, session neih mek te hi ih lo thlir chho zel a, engemaw chen hi chu an nihna hi hriat ve thei nia. Ih ti hian kan hmuh theih chinah heng mi pasarih te hi an personality leh an tawngkam chhuakah te an chezia leh public an an lan dan atang tein tiang khan an sawi chhuak a nia, an performance leh ih an hnathawh hrang hrang te hi. Ih chu tram han chelh rei ve deuh sela kan la luh chilh zel tur a ngai ta ila. Awle khan a duh tawk phawt anga hun dangah thupui dang nen kan inhmu leh theuh dawn nia.